Saltangte chhuah turin a lo kal bung hnihna. Elaine-i nu leh pa inngeih lo tak karah lo piangin ka pa chu zu heh deuh mai a ni a, hmeichhe tana Pathian thil thlawm pekah a inngai teh tlat bawk a, ka nu chu a ti duh dah em em thin. Ka pianhlim chuan khum mawngah dingin ka nu hnenah, I fanu hi thi daih se ka duh tiin a an khum char char a, ka nu ning lutuk chuan a khum bula pangpar khawina chuan a vawm phah hial a ni. Ka piannia piang ve naupang dangte ang thovin harsa lo takin ka piang chhuak ve a, ka danglamna erawh chu nasa taka piang sual ka ni. Hnar ka nei lova, hmui chung lam ka nei lova, dang ka nei hek lo. Ka nu chuan ka pian ve leh min hmuh a duh nghal a, piang sual nasa tak ni mah ila ani tan chuan naute duham tak ka ni tho. A zawhna hmasa ber chu a siam that theih angem tih hi a ni. Ka nu chu a ri thei tak zet a, pawisa a nei miah lo va, thawh chhuah ngaihna pawh awm hek lo. Chunglai chuan tunlaia an pek thin ang, rethei tanpuina hi a la awm bawk si lo. Mahse ka nu chu mi tum ruh tak a ni a, rethei avang ngawt a, beidawng chi a ni lo. Ka pian lai hian ka pianna damdawiinah chuan nurse pakhat Heleni a thawk a, ka pian lai tak pawhin doctor lo puitu ah a chang nghe nghe a. Heleni chuan ka nu dinhmun leh ka pa min duh loh dan a hre chiang hle. Ani lah chu nurse naran mai pawh ni lo, dawithiam thil ti thei tak a lo ni a. An pawl chu kan rama dawithiam pawl zinga chak ber, mahse lar vak lo a ni. An pawl hmingah chuan The Brotherhood an vuah a, Setana betute an ni. Chu pawl va dawr tur leh an pawlin midang an va biak pawhna tura a sul sutu ber chu Heleni hi a ni. Ka nu nena an inhmelhriatna chuan ka nun pumpui leh Rebecca-i nun pawh a khawih danglam ta vek a. Ka pian tuk chiahin Heleni chuan ka nu chu a va kawm a. Ka nu in ka thisen tlem te lak a phal chuan ka hmel hmai siam tir nan doctor tha ber rawih theihna khawp pawisa tam tham tak amah leh a thian ten an ngaihtuah sak thei tiin a va hrilh a. Ka nu chuan chutiang thisen tlem te avanga pawisa tam tak an phal mai chu a ngaihna a hre lo reng reng. Heleni'n a hrilhfiah pawh chuan a hrethiam chuang lo. Mahse ka nu chuan sum ngaihtuah dan tur kawng dang a hriat loh avang leh Helenin engtin hmah a min tih nat loh a tiam bawk si avang chuan ka nu chuan ka thisen lak chu a rem ti ta a. Heleni chu nula duhawm tak kei leh ka nu min tanpui duh em em tu ni berin a lang tlat a ni. Helenin ka nu a hrilh loh erawh chu ka thisen chu a tana thil hralh tur pawimawh em em a ni tih hi a ni. Ka thisen bur te tak te a lak chu hmeichhe pakhat Grace hnenah chuan a hlan chhawng a, Grace hi Setana Paula mi tho niin puithiam lalnu a ni. Ka thisen an hralhna chuan Grace chu dinhmun sang leh zual leh thil tih theihna nasa leh zualah a hlang kai dawn a. Heleni pawh chu chu thil avang chuan thil tih theihna a neih belh dawn bawk a lo ni. Thisen chu Heleni chuan laiin Grace hnenah a pe a, Grace chuan ka thisen chu an inkhawmnaah chuan a in ta. Chumi atang chuan kei chu Grace leh Setana ta ka lo ni ta a. Chu mai bakah ramhuai tam tak tan chenna in atana hman theih ka ni ta a ni. Grace chuan Setana thupek angin ka kawchhungah chuan ramhuai chi hrang hrang ka nun leh zia min chher a, ka nakin hun min sialsak turin a rawn tir lut ta a. Ka nu chu Kristian a nih loh mai bakah a thil tih avang chuan kei chu Setana leh a hote chhinchhiah leh en zui zel ka ni tih pawh a hre hek lo. Nakinah chuan kei pawh an pawlah ka lut ve ta nghe nghe a, ka nu chuan lo hrethiam sela chuan rem a ti bik tawp lovang. An pawla ka awm hnuah pawh chutianga thisen hralh ka hmuh apiangin chu thisen neitu hma lam hun tur chu ka ngaihtuah a, ka rilru hi a na ngawih ngawih thin. Tunah chuan Setana chuan man neiin min lei tawh a, nausen pianghlim ramhuai leh thlarau sual ho chenna hmuna chhang lian zel ka lo ni ta a. Ka lo chhan len chhoh zel chuan danglam bik riau a inhriatna eng emaw ka nei ta hret hret a, mahse enge ka danglam bik riauna chu ka hre chiah chuang lo. Nili a upa ka nih chiah chuan naupang damdawi in lian tak ka pianna damdawiin atanga hnai te a min hruai turin ka nu chu an hrilh ta a. Chutah chuan vawi tam tak zai ka ni a, a dik tak chuan hmai pangngai ka neih theihna tura min zai chhung chu kum 16 lai a tling a ni. Tawng hi darkar rei tak tak zirtir ka ni a, Ka ri hriatna lam te, ka ha leh engkim mai chu siam that ngai vek a ni ber mai. Heng zawng zawng hi kum tam tak chhung atana na te, khawhar leh hnawl ka tawrhna intanna chu a ni. Ka hmui hmai an bel thin avangin na tam tak ka tuar a, naupang dang nen kan in an loh avangin ka khua har em em a, ka pian sualna avangin hmuhsitna pawh ka tuar tam hle. Thian pawh ka nei tlem khawp mai. Ka nun chu a bawraw zual zel a, keimah chauva ding thei turin insual ka zir a, thiam pawh ka thiam hle. Ka hmai siam nan a khat tawka zai ka ngaih fo avangin ka thian neih chhunte nen pawh inkawm reng theih a ni chuang lo. Ka sikul kalpuite chuan min ti duh dah leh nuihsawh vel chu nuam an tih hmel hle thin. Ka nu leh pa ten sikul ngaia kal chu ka tan a hrehawm a an rin avangin ka insawn deuh reng bawk a. Sikul ngaia zawna kum hnih kalna ka nei lo hial a ni. Mahse sikul dangah pawh kal ila ka tawn ngai tho ka tawng a, a danglam tak tak chuang lo. Kum tin mai hi hrehawm tawrh kum a ni ringawt. Ka pian hnu rei vak lovah ka nu chuan pasal dang a nei a, an inkhawm ngai lova, mahse ka inkhawm chu min khap lem lo. Inkhawm tur chuan an inphut ve ve a, a tumah chuan ti hmasa zawk nih erawh an tum lo. Kum sawm leh kum ruk ka nih chuan Pentecostal Kohhranah thalai pawl ka zawm ve a, tingtang ka perh thiam a, khuang vuak ka thiam bakah zai ka thiam ve vangin an kohhran chuan min lawm ve viau mai. Rimawi leh lemziak lam hi ka chem kalna a ni ve reng a. Hun rei ni lo mah se ka tan chuan hun lawmawm tak a ni. Hun a lo kal zel a, keimah thil tih theihna eng emaw a awm tih ka hre tan ta a. Eng nge a nih tak tak a, khawi atanga ka neih nge tih leh engtia tih tur nge tih chu ka hre hauh lo va, thenkhat chuan thil pek i dawng a nih hi min ti. Ka nutei hi dawi lama inhmang deuh mai a ni a, keini naupang ho hi Chutiang dawi lama infiamna eng eng emaw te chu min tihpui thin a, entir nan Ouija board, tarot cards ang te hi. Kei chu chutiang thilah chuan midang aiin ka che tha viau zel thin. Ka tleirawl chhuah chuan ka duh zawng anga awm turin midang te hmin theih riauna ka nei tih ka hre chhuak bawk a, chu bakah taksa chakna danglam tak ka nei tel bawk a. High school a ka luh tirh kum hian vawi khat chu gym class kan zawh chiah in hmeichhe pakhat kei aia lian zawk fe hian min tih derh a tum a, ka thinrim lutuk insum zo lo chuan ekin ah ka nawr pil hman tep a, puitling tam tak rawn inrawlh hman hlauh lo sela chu ka that hial mai thei a ni. High sikul chu a ngaiah ka kal ve ta char char a, naupang dang te chuan fiamthu thawh nan min hmang reng tho va, kha thih hun laia hrehawm ber mai chu mahni rualpui ten min ti duh dah leh min nuih sawh thin kha a ni. Ka tawrh theih loh chin ka thleng teuh thin hle. Pawl 12 ka zir kum a ni a, nikhat chu veranda a ka kal laiin football team a mi pakhat hian, Kha en teh u, hmelchhe hmui hmuli kha a rawn ti a. Ka lehkhabu ken lai chu ka paih lawk a, chu pa lam pan chuan ka tlan ta nghal a. Chu bak chu ka hre chiang tawh lo, ka hriat leh chu kan zirtirtu panga lai chuan min pawhsawn an lo tum laih laih chu a ni. Ka sawi sa hlum lo chauh hi a lo ni a, a hnar leh a khabe ruh leh a biang ruh eng emaw chu ka lo tih tliah sak chu niin ka chak dan chu pangai lo tak a ni. Chu pa chu pound 200 vel a rit a ni a, kei chu pound 98 vel chauh ka ni. Kan insualna ah chuan hliam pakhat mah ka tuar ve lo. Ka chakna chu a ngaihthat thlak loh viau nain nuam ka ti tlat. Thlamuanna chhe te ka neih ve theihna awm chhun a nih avangin tumah in min ti duhdah ngam loh phah tlat a, tun hnua ka ngaihtuah let hi chuan pawi ka ti tak zet thin. Mahse ka tih hun lai kha chuan thlamuanna chhe te neih theih pawh kha a man hla tlatin ka hre si. Setana'n dawt hmangin min lo ti chhe hle a ni tih ka hre chhuak a, chu chuan tun thleng hian min la ti hrehawm fo thin. Ka lawmna em em erawh chu keiin ka hre hauh lo chung pawh Isua'n min lo hmangaih reng mai chu a ni. Thil tih theihna mak tak ka neih chu ka hlut viau mai a, khawi atanga lo kal nge tih ka hre lo nain neih belh dan zawn chhuah ka duh ta tlat mai a. Hetih hun lai hian kan thalai pawla member pakhat Sandy nen kan inhmelhriat tan a, kan sikula kal ve tho a ni nghe nghe a. Ani chu Setana pawla midangte lut tura thlemtu a ni a, Setana'n ka tana a ruahman lawkna a neih min hruai luttu a ni ta a ni.